kathil ton mak ziak tu marsinu mar nikum July thla khan ko hati atangin ka driver nen aizol pan turin kan lo chowa kolasip kan lo thlen chuan akal tlang theilo anti awangin kan kholama kalmai turin thutluk na kan siama ma se kolasipa quarantine lo chuan a ho theilo minti a chuti angani ta ka chuan ka driver chu go hati lama let le phut lati in ka thla liama ke chu tlai lama bus local tura an soi chu kalo chang ta ani ti chuan bus lo thlen chuan quarantine na tur hmuna kan dang che ti in bus a chuan ka chuang ta a school building chhong thuma chuan alaya keima chau chuan ka taran mai ka huai ka ti nani lovin hlauna chang reng ka hrelo karia zan khatna chuan ka motor chuang ka lo ha deuh bok nen tui takin kamu bora zan thumna alo ni chuan engma hrelo na fam chuan zan riate ka bar fel hnu in ti tu le ti pui tur nei talo chu kamut na khuma chuan muzalin ka phone te ka ena ka lo mu hil zui dai chulo ni in thifim vot takin min chem hewa chu chuan min ti hara sana kan en chuan jing lamdar thum alo ri reng to chutia thlivot takin min chem har si chu kan hoi kuala kongka pakhat ma alo in hong mi asilo makkati dewa chutia ka ngai tu areng lai chuan karen chu lo thim thutin a thim rual chi chuan voile khata kongka puile tukver chu aron in phi hong rual thup mai ka phuzok nge a ka omna kianga in te chu ka en kuala current athi ve hau silova makkati khop mai kongkhar ron in hlapri thuai chu a chiat ka hlo wangin ka phone light chu ka han chi dona a eng theita reng lo ka thina rim hle maya a thim em awang chuan chet ngai na om si lo chuan ka mut na khuma chuan ka thu ta ringot mai chutia ka thut reng lai chuan ka phone chu me en le ka han tuma ka me ta ka chuan a eng ve le theita ka tho chuaka kong ka puile tukver te chu amal malin ka vakhar tha a ka kal le vek nu chuan ka mut na khuma bok chuan ka muzal le a engma hriat tura om tak lova chuan ka lo mu hil le maya ka har chuan ni anu chuak uar to quarantine te choron pe tu hi meichia ani a hnena chuan ka soidon nge don lo ti chu ka in ngai tu na samai ma se doi wanga angai ka hlo deu wang chuan engma chu ka soita lo zana lo ni chuan eng ema thleng to lowang chu mo ti in kamu le ta a reilowa chuan kamu hi le maya thivot tak chu aron tle le a ka har le ta hlol mai ka phone sana chu ka ena dar khat ani a chutia ka sana ka en lai chuan hi chak tak thipui ang mai hi aron ri huma ka omna room kong ka pui le ka omna chunga a chhonga kongka le tukver te chu a rualin aron hong le ta thuai mai a thom chu na takani karen la chu ka har rualin aron thim le vek boxi nen chuta zet chuan ka hlau ve ta dewa ma se hlavin omzia anei don lo ti chu karil ruwa lo omin aw vak po ni ila midang tuma an om ve lo wangin omzia a om don si lo zantin mai chuan ka tur ta tlok mai ani makve deuh chu khatia thoma lo om ma chi khan karen alo thim zia thin kha ani zan som paruk karia don zan chuan a chhong thumna a chuan ka han chowa varanda a puan zarna tura hruizen an lo thlun chu hlip thla in a chung kong khar zong le ka omna room kong khar zong chu ka ton ta veka thlamuang takin kamule ta ma se a hun ngai alo ni chuan thlivot tak bok chuan min ti har le hlol maya chuti rual chuan a hma ayana sajok ma chuan kong khar te chu aron in pothong le thuai mai hruizena ka ton na chuan omzia anei lo chiang hle makkati deuh chu khatia thom lo om le hun kha zandar khata tanga dar thum inkar ani zia chu ba ka current a thim zia te khan ka makti ati zual atuk zinga chuan chaw min ron pe thin tu me chetlei rol chu ka thil ton chu ka hril ta roi maya ani chuan adikalom a chan chu heta thok thin an sister chu vai ni in a chhong chung bera hian a in ok hluma engwanga in ok hlum ngot nge ani ti ero ka hrelo
ma se a oma piang in khatiang thom kha an riat zia thumin rila I om tir khan sil tur che kanina in nangma chawa omini si a I hlau lutuk karina wangin ka hril lo che ani kha engma ti theidang kan nei si lo kan lo tong trai puidon che nia min tiringot mai chumini a zan hun han man le chu karil ru tak chuan ka hupur ta hle a ma se hanti vak ngai na a om si lo ma se hanti vak ngai na a om si lo zan lo ni chuan hetianga thla in min ti buai chuan soidu an nei wang te ani thin an ti chu hre chuakin alo ti le huna chuan kalo be ve chin te ang ka tiril ru a khuma chuan kamuza le ta a muhi lovin zandar khatri khun chu ka ngak tareng mai zan lo rei zela dar khat lo rik chuan ka room ka ren chu lo thim le ta chuti rual chuan kong khar te chu ron in pothong le thuai in chu vele tungei ni I engpoi nge ka soi hetia zantin min ti buai reng le enge soidu inei ka hanti tuara ma se engma aron soi si lo kong khar te chu in hlabri le thuai in min chang tu an om si lo wang chuan ka hlau ve ta hle mai ma se hlau lo der chu zirin khatia kong khar soi vak lo khan ron in lan ta che ka hlau hau lo che ingam ka ngam lo chuak ro ka ti le ta tuara are rual chuan karen po chu halo eng ve le ta chutia karen te a om le hnu chuan ka hlau na te are ve le ta bok nen kong khar te chu khar le vekin kong ka puya chuan chukin ka room le lama chuan ka phone light ti engin ka kal kual ta a bathroom lam ka pan lai chuan thil phe vuai ka mu a ka zui wata ma se ka va en chian chuan ka hmu le ta chuang mi alo ka room lama bok chuan phein ka mu le a eng thom ma chu ka hre zui to lo bok nen ka mu hil le ta ka han har chuan ni alo chuak to a ka thowa ka in phi fai nu rei vak lova chuan cho min ron pe tu chuan min lo awin ka kal pheya zan lam te enge chan chin ti in min zota engma ka hrelo ti in ka changa ma se a mel tang chuan a oi lovani ti chu a hriat theya zan lo ni le ta ka chuan hupur takin ka mu le ta a zandar khatri khun ka ngak ani ta ber mai dar khatari chuan karen chu lo thim le tran ta ma se zandang anga kong kharon pothong ta lo chuan veranda a chuan ke pen ri tat tlat chu chiang takin ka hre theya khum chunga thu chungin engtika nge alo lu don ti in ka ngak ta renga ma se ron lut reng lo chuan atei kual char mai dar thum alo rik chuan are le dai maya jinglam dar thum hnu lama chuan thom hi a om le to ngai hau lovani azan som pariat na chuan a thom ri khun ngaya bok chuan ke pen thom chu lo ri le chatin karen ro min off saklova makti tak chuan ka ngai thale tareng maya quarantine na mun kalu don tlai khan tui in tur botolin ka lei treu maya chumi ka in ruana chu khum hnuaya ka da a ka tui in ruana botol chu khum hnuaya tang chuan aron lum chuaka a then chim lama a then hmalam hoi chuan an lum kual ta chiam mai angai na hrelo tak chuan ka en tareng ringota bangan lum thlen don chuan ron lum let le in chu ti ringot chuan jingdar thum pel hnu chuan an lum kual ta char mai a topa chuan kamut na khum hnuaya chuan an lum nut le ta diela kada dan ang chi chuan fel takin anin rem le ta vekani chu tiang hlir chuan ka in quarantine chung chu zantin mai chuan hlau tak chungin ka tuar tloka ma ni chawa om ka ni bok nen hre om ka wa han ti te reng em thei ngile ro a har to hle in karing ka in quarantine zo ta ka chuan test min nei tira van nei thak takin hri ka kai lo hlau mai chu ka walom te reng em ma ni khuale ma ni in luma chung te nen chuan hlim takin kanin mu khom le theita tha amuang hle mai he thu hi tu hnena ma kala soi chuak lova ma se hetia ton hriat te chiar alo ni ta ka chuan karon soi ve ta ani then khata ne ro in oi lo ani po in ka dem hau lo cheu thil reng chu kan chunga alo thlen lovemo atong lo tu tan chuan oi lo po a om tho mai ma se atak nge ya ka chunga thleng le ka ton nge ya ni ti ero min lo hriat sak don nia